Thu hian thil tih theihna a nei, a ti dam thei a, a ti na thei, a ti hlum thei a, a ti nung thei, a fuih thei a, a ti hnual thei, a tung ding thei a, a ti chim thei. Thu vangin nupa an inthen thin a, thu vangin chhungkua an keh chhe thin, thu vangin mi hna an chan a, an thu hriat vangin mi in himna nei lo a inhriatna leh mahni inhmuhhniamna an nei thin. Thu hian thil tih theihna a neih vangin kan thusawi turah kan fimkhur a ngai a ni. Kan ka ngeia kan thusawi chungah hian maw kan phur tih hre tur khawpa kan puitlin a hun tawh a ni. Tuman lei hi an veng zo lo Pathian puihna lo chuan kan lei veng zo tura tawngtai thin kan mamawh. A chhan chu thinrim a thu tha lo sawi kan ching thin. Jakob-a bung khat chang hnih en lawk ang. Kan buaina hi kan sawi nasa lutuk mah mah a, Pathian thil tih lam kan sawi tawk lo. Davida chuan Goliatha a hmuh khan a len zia leh a ralthuam ropui zia a sawi lo. Pathian thil tih ropui te ni a sawi, savawm te sakei te ka that thin, tunge Galiatha chu? Tuna kan tawn mek harsatna chauh kan sawi kan sawi a, Pathianin thil min tihsak te hre chhuak a sawi zawk tur kan ni. Mi thenkhat chu tuna i thil tawn mek atang khan chhuah ngaihna awm tawh lovin hmelma pain a hriat tirin a hmin tawh che a ni. A dik tak chuan chutiang chuan rei tak a lo bum tawh che a ni. I chhuak thei tih hi ka tiam a che, a chhan chu Pathianin i tawrh thei bak i chunga engmah a thlen tir dawn lo tih a sawi a, thlemna i tawh rualin tlan chhuahna a siam a siam zel bawk che. Chuvangin ka thei lo ti tawh suh. Chutiang thu hlir i sawi chuan nangmah leh nangmah i intichau tulh tulh a ni. Min tichaktu Krista ah chuan ka nun a tih tur awm apiang ka ti thei, min kalsan ngai dawn lova, amah ah chuan ka thei a ni ti rawh. I thusawi hmang khan inpui rawh, intichhe suh. Jakob-a bung khat chang hnih, Ka unaute u, inrinna fiahna chuan chhelna a siam tih hriain, thlemna tinrengin tawh hunin lawmna hlirah ngai rawh u. Lawmna a ngai rawh u. Engvangin? Kan tawrhna a rohlu a awm vangin. Ro chhar tur a awm. I zawn chuan kha tawrhna khan ro a awm. He thu kam khat hi nangmah tan la a sawi thin turin ka fuih duh che. I zir tur chu tawrhna, beidawnna, harsatna i tawh hunah i ka a thu chhuak hmasa berah Lalpa he harsatna a ro awm hi chhar turin min pui rawh. Thil tha in phum a awm tih ka hria, chu chauh chu ka sawi ang. A tha lo lai hlir ka sawi doh lo, Setana hi ropuina ka pe dawn lo. Pathian hnathawh ai hian Setana hnathawh hi kan sawi nasa zawk zel. Hlauhna sawi a ngai lo, rinna a ni sawi tur. Engvangin? Kan thusawi hian thil tih theihna a nei. Kan thu hian thil tih theihna a pai. I thusawi khan i rinna chu Pathian ramah thlenin vantir ko te nangmah pui turin a ko thla thei. I thusawi ve khan i hlauhna kha thim lal ramah thlenin harsatna tam zawk i nun a thlen thei. Rinna kan nei mahse hman a ngai. Mitin hnenah rinna pek a ni. Rinna chu i nei mahse i hman chhuah loh chuan awmzia a nei lo. Engtin nge i hman ang i thusawiin, tawngtaiin, i rinna chu rinna a tawngtaiin, rinna a thusawi leh rinna thil tiin i ti chhuak thei. Rinna ka nei tih la hlauhna rinhlelhna rinlohna hlir sawi la enge a tangkaina? I harsatna sawi reng reng suh ka ti lo che. He mi ah hian mi ten an harsatna sawi ngam lo khawp a zirtir a hlauhawm hle mai. Nu pakhat pawh counselling duhin min pan ve a, harsatna ka zawh chuan ka sawi dawn lo. Ka sawi thei lo a ti, engtin nge ka pui ang che ka ti a, amah kha nui a ti za zawk hial a ni. I tawrhna kha chhan awm lo chuan sawi suh ka ti che a ni. I sawi chhan kha tawngtai pui i mamawh vang a ni em? Thurawn i mamawh tak tak vanga sawi i ni em? Kan vai mai hian a dik tak chuan a bik takin hmeichhia te tan a ni lehzual. Thian tha te hnena inbun ruah kan mamawh thin a ni. Mahse darkar 24 chhung inbun ruak lo turin fimkhur rawh. I inbun ruak dawn a nih pawhin eng hunah nge tih leh i sawi danah fimkhur rawh. Hetiang hi a ni a, mahse ka inhriatna ka innghat lo. Pathian kut a engkim a awm tih ka hria, ka lamah atang a ni ti rawh. Thil hi sawi dan tur leh sawi loh dan tur a awm. Kan ka atan hian finna i dil thin ang u. Amen. Finna thu. Ka sawi ang. Buaina leh harsatna eng pawh nei la Pathianin a pui ang che a ti a ni. Changa ah inzinga tu pawhin finna a tlak cham chuan mi zawng zawng hnena hau lo leh ui lova pe thintu Pathian chu dil rawh se. Nimahsela, ringhlel hauh lovin rinna neiin dil rawh se. Ringhlel leh rilru nghet lomi chuan engmah hmuhin beisei suh se, tiin a sawi zawm a. Heti hian mawl deuhin kan sawi ange, eng tawrhna pawh i tawh hun apiangin a hmasa berah lawmna hlirah ngai rawh. I tawrhna roawm chu zawng rawh, eng ang buaina pawh lo tawk mah la Pathianin a pui ang che. I dik lohna hria i hmachhawn chuan Pathian hi thain a rinawm a, a chhan chhuak zel ang che. Chuvang chuan engmah a zirtir dawn lo che ni lo, buaina i tawh chhan tak te kha. Zirtir a duh che, a chang phei chuan i tih nawn tawh loh nan a chhan chhuak nghal mai lo ang che. Pathian chhan chhuahna kan nghah mek laiin rilru phir kan nei tur a ni lo. Sunday a kan ring tupui te bula rinna thu sawi a, thawhṭana kan thawhpui ring lo te bula rinhlelhna thu sawi leh si ang te. Chutiang kan nih chuan chawhpawlhin kan nung a ni. Mi thenkhat chu an Kristian thiante bulah chuan Kristian tha ber an ni a, inchhungah chuan mangchhia an ni. Thu dik tak ka hrilh ang che u, Sunday zinga kan inlantir vel dan ai chuan tuma hmuh lova kan awm dan hian kan vela thil awm hi a nghawng na zawk a ni. Kut in va beng lo ve. Ina kan haw a kawngka kan luh chiah hian kan nihna dik tak a lo lang chhuak thin tih eng zat in nge hria? Bible chuan Lalisua chuan harsatna a tawh laiin thu tam sawi a tum lo a ti. Isaiah bung 53 Beram no tal tura an hruai a ang leh hnehchhia a awmin a ka a ang lo. Johana bung 14 ah chuan a zirtirte hnenah hun lo thleng tur ka sawi kha a lo thleng ta. Bung 14 chang 30 ah chuan in hnenah thu ka sawi leh tawh mang lovang a ti. He thu hi a sawi chhan ka hriat thiam hma chuan mak ka ti thin. Chhan neiin a sawi a ni. Thil tam tak ka tuar mek a, harsa tak a ni. Min nektu a nasa a, ka rilru pawh a thlaphang a ni. A rilru te kha thlaphan loin ring a mi? Gethsemane huanah te khan Pathian hnenah, He no hian a thei hram chuan mi pel lul rawh se, mahse keimah thu ni lovin nangmah thu ni rawh se ti a nih kha. Rilru lama indona nasa tak a tuar a ni, indona nasa tak a ni. Pathian kohna a tlan bosan dawn nge a chhang dawn? A thlan chu thisen nangin a far hial a nih kha. Chutiang taka sual kan la do lo a nih chuan sual do awmzia kan la hre lo a ni. Ani chuanin do awmzia a hria. Mahse ngaihnawm ka ti em em chu khatiang khawp a nasa rilru indona a tuar laia a ka a ang duh lo kha. Johana bung 14 ah chuan Setanan keimah ah chan reng a nei lo a ti zui a ni. A thusawi awmzia chu, Ka ka angin hmelma hi hmun ka kian dawn lo. A thawh theih nan engmah ka siam dawn lo, a ti a ni. Chhandam hna chu a thawh ngai si. Pathian thil tum hi vawi engzat nge kan tih tlawlh ang le, kan hmui kan chip duh loh vang hian. He CD hi lei la kar tiin vawi khat tal ngaithla teh. Harsatna i tawh a, i rilru a chi aiin room ah lut la nangmah kha inbe rawh. Ṭhingṭhi la, Lalpa thupawi sawi lo turin khawngaihna min pe rawh. A har ka ti zia leh ka nat zia hi i hria e tiin khawi hmunah emaw mi zawng zawngin enge i an, i chanchin ka lo hria a, engtizia nge an lo tihna tura i kal a ngai maithei, chhanna dik nei sa rawh. Miin min khawngaih se tih vanga thil sawi vak hi a awl a nia. Thu chung khan. A dik alawm, ka hria alawm, hma bak kan nei vekin tia kei pawn ka nei. Inkhawm thin te hi harsatna in min nuai hma chuan kan tha thin. Mahse hei hi ka hrilh ang che u. Vawiina Darlene-i nen chaw kan ei laiin hei hi ka sawi tawh a, khawvel thil thleng chungchang te kan sawi dun a, Pathian hnathawh lo thleng tur avanga phur zia te a sawi a. Kei pawh chuan hei ka thlarau a, Pathianin zirtir tura min duh a rawn chawhthawh hi ka hre thei a. Tuna ka chungchang hi zirtir turin min duh tih ka hria, hei hi vanin a nem nghe a ni, ka pawh dawmi ka va pawh chhuah mai a ni lo. Hei hi Pathian atanga thu lo thleng a ni, zirtirna mai a ni lo. Deivan tukin khan he thu hi a tharin a nung a ni a ti bawk a. Ka sawi ngai lo sawi ka ni lo, mahse, Pathian awmpuina nasa tak he ka thusawiah hian a awm tih ka hria. Engvangin hun khirh takah kan awm vangin hmelma hi a chenna tawh hle a, Isua finna awm kha kan nei a ngai a ni. A hun a thleng ta, ka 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 ang dawn lo, a chhan chu hmelma pa hian a duh tawk a min chil loh nan a tan kawng ka hawng dawn lo. Duhthlan tur kan nei, kan rilru awm apiang duh tawk a hrik thlak nge? Lei hi tuma thunun thei a ni lo tih hria a khawngaihna dil a tawngtai a tawngtai zel. Lalpa thuho leh chapo sawi lo tur leh ka tan leh mi tan pawh a tangkaina nei lo sawi lo turin khawngaihna min pe rawh tiin. A chang chuan ka ngawih reng hian Pathian awmpuina ka hre nasa zawk thin. A mak a nia. Ka ngawih hian mi thusawi te ka hre thei zawk. Ngawih hian thil te kan lo zir thei zawk. Tawng reng lo la chuan mi thusawi tha te hre ve thei tur a nia. Mi harsatna te hriatpuiin kan tawngtaipui ve thei dawn a lo ni. Tawng reng reng lo tur tih lam a ni lova, kei pawh ka tawng nasa. Mahse, finna a thusawi hi ka tum ber a ni. Pathian thuruk hi vawng thei ila chuan amah nena kan inlaichinna hi a hlu sawtin ka ring. Pathian hnaih leh chenchilhna hi kan duh vek, Pathian chenchilhna hi chawm a ngai. Pathian hian a thuruk hi kan vawng thei tih a hriat chuan mi a ring ve telh telh dawn a ni. Ka nunah hian Pathianin engemaw min zirtir leh hmuhtir tum neia thil a tih hun a awm. Kei lah chuan ka lo sawi nghal zung zung a, chu chuan a tihlum thin. I testimony sawi hun leh ngawih hun zir rawh le. Tu emaw flu vanga thi lek lek a awm laiin kei pawh kar hmasa khan tiang hian ka na a ka tawngtai a Pathianin min ti dam tih hun a ni lo. Testimony sawi hun leh hun lo hre reng reng lo hi an kham awm ka ti. A chhan chu a chang chuan i testimony sawi lova i insawi thei a ni. Kan thusawi te hian mi a siam thain a fuih tur a ni. I testimony i sawi lova i insawi thei a ni zawk. I insawi thei chuan Pathian nen in inkar thuruk thil tih theihna kha i chan thin. A khawngaihna leh zahngaihna avang chauh a awm kha nangma thil tih, nangma ropuina leh nangma rinna nasa lo ni vek thin. Pathianin a tlak hniam tir ang che. Testimony hi a ropui kan sawi tur pawh a ni. Mahse a hunah Tu emaw tan a tangkai dawn a ni tih kan hriat a, midang a chawikan dawn chuan kan hnehna chanchin te pawh mi inthatpui aiin an beidawn phah thei tih hriain kan fimkhur a ngai. Thufing bung 27 chang khat atanga chang hnih a tuk la hma thil lo awm tur chhuang suh. Chumi ni chuan enge rawn chhuahpui dawn i hre si lo. Nangmah ka infak lovin midang infak zawk che sela. Nangma hmui ni lo, hmelhriat loh mi hmuiin. Bible chuan kut ding lamin a tih hi kut vei lamin hre suh se a ti. Eng pawh kan tiin Lalpa tan kan ti tur a ni. Mi in an hriat a tha zawk dawn a nih loh chuan a ruk a thil tha tih hi kan duh turah ka ngai. A chang chuan mi tu emaw tana i thil tih kha a lo hriat a malsawmna a nih zawk hun pawh a awm thei a ni. Bible-a Mathaia bunga ah chuan heng a ruk a thil tih kan sawi kalh ang deuh thu a sawi a. Mite tana thil tha ti turin min hrilh a, kan thil tih that min an hmuh chuan kan pa vana mi an chawi mawi ang a ti. Chuvangin thil zawng zawng a ruk a ti tur tihna a ni lova, mahse kan thinlung a dik em tih a pawimawh. Thil kan tih kha mi inhmu se tih vangin kan ti tur a ni lova, Bible chuan i tawngtai ni pindan chhungah tawngtai rawh a ti. Mi hmu atan ni lovin, mi hmu atan i ti a nih chuan i lawmman i chan dawn. Tichuan thinlung put zia a innghat ta ber a ni, thinlung leh ka a inzawmna ah. Mahni chanchin hlir kan sawi chuan harsatna kan nei tih hriat tur. Kan in leh em em pakhat chu tu ten emaw an thusawi pah a, milar leh pawimawh an hriat hming an tel thin hi. Ka theih tawp a, hetiang tih loh hram hi ka tum thin a ni. Pathianin a ngai pawimawhin ka hria. Mi pawimawh ka hriat leh biak thin te hming hi ka hrilh thei che u. Mi pawhin ngaihsan pha mai thei. Mahse, Pathian nen kan inlaichinna thuruk thil tih theihna ka hlo ang. An nuna thusawi theihna leh tanpui theihna min pek pawh. Tuma hriat a tul lo. Pathian leh kei leh Aman kan hriat kha a tawk. Ka lo sawi tral a nih chuan chhan pakhat chiah a awm, miin min ngaisang se tih vang. Vawi engzat nge miin min ngaisang se, mak tiin min en se tih vanga thil kan sawi ang aw? Engzatin nge hrethiam che u? Pathian nena kan neih tur inlaichinna thuruk thil tih theihna kan ti hlum a ni. Amah nena kan inkar thuruk hi vawng thei ila, sawi tura min ti a nih loh chuan ngawi thei ila, eng anga thil nasa nge min tihsak anga Min tihtir dawn tih hi kan hrethiam phak lo a ni. Hei hi a pawimawhin ka hre tlat. Pathian chenchilhna nasa zawk ka duh. A thuruk vawng turin min ring se ka duh. Thil hi sawi hun te, sawi hun lo te a awm. Zirtirtu ka nih angin mite sawi ngai loh thil tam tak ka sawi thin. Ka thil zirtir entirna atan ka hman thin vangin Chu pawh chu ni se, ka sawi danah ka fimkhur thin. A chhan chu Pathian nen kan leng dun a, a thu zirtir rawngbâwl hna min pe a, Pathian awmpuina leh chenchilhna vawn reng hi ka duh a ni. Jakob-a bung thum changa chuan lei hi thil te tak te chapo a uang thin, mei ti chhuaktu a ni, a ti. Kal thui deuh hret ila Jakob-a bung li chang 13 atanga 14. He thu hi hmana Pathianin nasa taka min zirtir thin a ni. Tunah ngai teh u khai nang ni. Vawiina emaw naktukah emaw chumi khawpuiah chuan kan kal anga chutah chuan kum khat kan va thang anga. Kan sum dawng anga kan hlawk ang titu te u naktukah chuan eng nge lo awm dawn in hre si lo. In nunna chu eng nge ni? Chhum rei lo te lo lang a ral leh ta mai thin ang hi a ni si a. Eng nge kan nih min hrilh chiang a ni ti ru. Chuti chuan Lalpan rem a tih chuan kan dam anga. Chumi khami kan ti ang in ti tur a ni nimahsela in uanna te hi in chhuang zawk a, chutiang chhuanna zawng zawng te chu sual a ni. I lei i hman lohna tur dang mawl tak mai. Mahse, phunnawina nena kan harsatna lian ber te zinga pakhat chu kan negative tur a ni lo tih hi. A tha lo lam hlir sawi hian Buaina nasa tak min thlen thin a ni. Number bung 13. Report tha lam hi sawi ang u. Thil tha sawi tur i zawng ang u. Chanchin tha lo sawi tur a tam lutuk Kristian te hian i bel ve lo ang u. Khawvel chhiat zia leh sualna ringawt sawi turin min pan suh. Pathian thuhnuaiah kan awm. Thil tha lo a awm a nih pawn tute emaw tih harh nan Pathianin tul a ti a ni ang. Chutiang karah pawh amah ring tlat tute chu a enkawl ang. Kan duh dan ang chiah thil a awm loh pawn enge pawi Pathian khawngaihna in eng din hmunah pawh hlim taka awm theihna kan nei. Amen. Engkim hi i duh ang thlapin a awm dawn lo tih hi pawm hmiah rawh. Number bung 13 Bible chhiar thin chuan in hria ang. Entawn tur tha tak kan hmu. Ram tiam panin thlalera an kal a, tunah an lut dawn ta. Mosia chuan enthlatu mi 12 a tir a, chu ram chu an hriat anga tha a nih leh nih loh enthla turin. Khua ah an va lut a, an lo kir leh a, mi sawmin report tha lo an pe a, pahnihin report tha. Hei hi kan nih dan a ni. 80% tha lo lam, 20% tha lam. Kohhran mimal tin te hian thu tha sawi thin ila eng nge kan an ang? Chhungkua mimal tin te hian thu tha sawi thin ila. Chang 27 tin a hnenah i mi tirna ramah chuan kan kal a, hnute, tui leh khawi zu luanna lo ni ngei mai. Hei hi a ram a thei a ni. Mahse, King James-a amaherawh chu a ti. Mi negative te chuan thil tha pawh hmuh se a tha lo lai an sawi tho. A rama mi awm te chu mi chak pui pui an nia, khua te pawh kul nei ropui tak a ni. Tin, a naka thla te pawh kan hmu bawk a. Amalek ho te, Hit ho te, Jebus ho te, Amor ho te. Chang 30 ah Kaleba chuan mipui chu a ti ngawi thuap a. Chutiangin tawng suh u. I han thawk thuai ang u, i han la ang u, kan ngam ngei ngei ang a ti. Mahse a kalpui te chuan kan ngam lovang. Kan aiin an chak si, an lian si. Joshua leh Kaleb-a chauhin Pathian an hmu a, a dang zawngin milian an hmu tih a chiang a ni. Kan hneh thei lovang an ti a ni. Kaleb-a chuan, I kal thuai ang u, inngaihtuah buai lovin, milian te hi en lovin Pathian chauh en ang u, kal thuai thuai ila han la ang u. Davida in Goliath tha a hmachhawn chungchang Bible in a sawi hi ka va duh em? A tlan thuai a ti. A chang chuan kan vela thil thleng hi kan thlir rei lutuk a, milian lam kan thlirin kan sawi nasa lutuk a, kan intihlau chawp thin. I chhunga awm kha hmu la, tlan ve rawh.